Awle, ka channel min lo thlir sak thin tu te a hmasa in chibei leh vek ule. Tun tumah hianin Gmail hmanga mail inthawn dan kan sawi dawn a ni. Video a tan hmain khawngaihin ka channel hi vawi khat thlirna a nih chuan khawngaihin min lo like in min lo subscribe chak ve dawn nia. Chuan video kan kal nghal ang a, i email gmail apps kha hawng la, gmail apps i hawng a, chuan hetah a hnuaiah hianin video ah khan a lang lo maithei a video ah hian a hnuaiah ih a hnuai ding lam kilah hianin plus button a awm ang a mi hi i hmet ang a. Chuan tihian a lo lang dawn a ni. Hetah hianin from tih hi ih thawnna tur a thawnna tur kha a ni ta, to tih hi kan va thawn tur kha a ni ta, from tih hi chu nangmahni i thawn dawn kha chuanin khami kha i email kha a ni ta mai ta a, chuanin. Chuvah hian i va thawnna tur email kha i chhu lut ang a ni mai ta chuanin hetah hianin hetah a chungah hianin kan hmu ang a ih pin hi tah hianin kan lut ang a tah hianin ih file emaw pdf emaw ih thlalak vel kha i thawn duh chuan ta tang hianin i va thlang ang a. Chuan atang hian i va thlang ang a. Ni ta se. Hian i aw ke a ti hian a lo awm ta. Chuanin. Sen i han sen a tin a insen ta a ni. Chuan hetah a chung vei lam kila inrin rin phei pathumah hianin han click leh la a hnuaiah sen tih kha a hmu a in han lut la a i thil i thil sen ho kha tihian a lo awm a ni. Kha kha ih. Mail inthawn dan tlangpui chu a ni e. Ka video te in lo thlir thin avangin inchungah lawmthu ka hrilh tak meuh meuh chu a ni. Tin, khawngaihin min lo like in min lo subscribe chak ve dawn u nia.